tunge Barry Allen the Flash chu si baile vek ule video ma sa zo ka khan jay girik the flash kha kan soya ni kha tuna chuan flash zong zonga lar berle mi zong zong duron Barry Allen the Flash Justice League mi the Flash ngai mai kha ngai nom talk in he video hin kan soi le hiam mai don ani chuwang chuan let's go East Coast lama radar station a chuan Sergeant enge thilman mo thlak chu sir screen hi ante screen hi hey sir thilmak deuh ka hmunia UFO pawni lo hey leia hian chak tokin thil zong zong ai chakin atlan ente sar kan sound ber ron ti chiania a speed po hey a chak tel til enge ningle khatiang em ma chakha khovela omsilo ka thil khen ma deuh khan Central City a chuan rin lok lo tak main track atlana sa hleya heti lai hian police laboratory lama chuan scientist pakhat a hming Barry Allen chu magazine hlui to tak pakhat lo chiar chuan lo nui kerkera Barry Allen chuan Jay Garrick the Flash kha a comic alo chiar ani Jay Garrick chu Flash a ti khan lo lar view to tinani mai magazine le comic mewa ano chua choi to chuan mo Barry chuan avan seal tak em Flash chu misualte le diklo tak rawrel tu te khoi hmuna phu an sual mai nia chuan misualte beina tura awe poni tha ka ti ke chu speed nat male supersonic speed le ngal ati alo ngai sang turu ni the Flash kha Barry chuan ka ngai tu china khovela mi hring rang ber han ni to mai chu engting chi nge ning le ngase keite chuan ka hringai don chung lowa writer ho in the Flash te chuan phu chok mai mai lo atia chu scientist Barry Allen chu athawa amate siam chu nge chu avala Barry chuan science in a shit to shim chemical chu ka nei kim vek chu wang chuan experiment po ti doila ka ti thei vek ti pa chuan ate su han bana heti a chemical a khoilai tak hian Barry Allen chu track in a ron deng tapop mai mase Barry chu athimi alo track in a den nuwa aron har film le nuwa chuan Barry chuan track chu ni chinga min va thong ve min deng thu to palom mase ka cabinet hi them chete po umsilo chemical chu kharon deng bi ka chuan mi ron buk ta ve ka atia tlem chuan Barry chu ala hai deuh chapa ti chuan Barry chu anna thona tang chuan ho tuma pona chuan cap chu changa Barry chuan tunang zan rei to chuan so cap so ka phardin lo vai chuan adang mule har to don lu tu katlai to tak zet so lokale atia cap lam chu va pana mase hetianga cap lam pana tlan phailai chuan force mak lu tu khi ama chuan ron oma akal chak tak lu tu ka wang chuan ake te chu aron blur vekani hetia keblar lai mek hian mo apan tumna lam kep ma a chuan alo omdaya Barry chuan makatil tuka enge ka chung a hian khenga atiani achunga thil khenga hria thiam lo tuka wang chuan ading ta Barry chuan khalai ning bol khan karin phak ba ki min tirang ani hi kha motor tlan chak lai po kha ka ding ringa mo ka ti lai ka le pel daya salai dai na rason ka va thupot mai theng atia achunga va thu chuan le waitress in Barry thutna aron kalpe lai tak chuan a tray kan lai chu Barry lama chuan ron tibuta Barry chuan no le thleng ron travel chu slow motion mai po ni lovin bawro kan ding ta ang mai hian huwa Barry chuan makatili tuka matingia an tla don lo mia bawro kan ding veka manan harmi alawang che theina nei to lo mun le atia ti chuan le Barry chuan heng e tur ho bawro ka an han tla ding chat ve lai chu rang tak hian a kutin lo da khoma ti chuan engma chu ti bolovin waitress su apeta thapa waitress chuan makatili tuka ni jana kamu thalo deu ning thil oi omlo te ta ka hmuwa tre hi ka thau mo ka ti ma se nang ma hi ni lo wang ani thailo
sar mi lo thim lok atia waitress so confused deuh sona kal ta dei ni ti chuan Barry chuan ama chau kha thil mutu ni lo kha thai khang salat ang main chemical mang kha min for kol vela kan hotiang muthadam kangai atia ti chuan tu ka lo ni ya ama zana thil mak tak kheng vel kha Barry chuan mumang ang mai hian a se roi ringot to a oi vak talo deuh ni ama zana thil thleng ho kha kep kha ka tlan pela ni chuan a din wang ba ka ni lo chuan car restaurant na troi bua po kha a bodona mokati wang mai chuan ka kut khan ka nem dewa chu bak chu ni lawang ati ti chuan Barry chu a nakal zo chu a date nu nen chuan in mun tuma a date nu tur hi a ming Iris Iris chuan Barry natingai tlai si a hi muang thel tung mai hello ti sepa Barry chuan tipal Iris chemical thar vel lo thlenga chu lo check me ka chuan ati lai tak chuan Barry chu ron boi le thut mai ron thleng le to tuna ka thil mu mek hi ani thailo hei silai mu Iris silam pani na kalmek ma chuan Iris hi aron kap chu lo nin ti hian Barry hian slow motion veka engkima mu wang khan silai mu chu alo bum sak mana Iris chuan Barry miron nem palo la chuan ka fudon ching lu tu khatia police chuan a fulo chu vati zia ve kha silai kha turtle man in tin ron ka pani kha amala chu tlan chhedei le ngala atia Barry chuan settlement mo khovela misual mung berani don chu alo tia ti chuan a nuwa Barry chu a hnalama leplama chona let le ya Barry chuan tuna chuan haider thei poni tolo accident mak tak track le chemical in chopul wang alo thleng ta chu ka molecular structure zong in khak vek thei khobin solution khana bori miran bola tuna chuan khovela mishing che rang ber kalo ni ta he ka che ran na dang dai tak ta nei hi ka mishing puite tan puina na ka man thei dan om sim simang ti pa chuan Jay Garrick the Flash comic chu ena ti dan ka semai ati tani heta hian Barry hian apowar nei thar chu makti thon ringot lova tangkai tak maya han mana tum tak nu a chuan the Flash comic a han ena tang chuan uniform nei ve kha thario donin alo sheta ni ti chuanin a hnu le dewa chuan Barry chuan kha remote control headquarter alarm ne na ka thun zom kha so le a hlotling ani so central bank ka ruk ru ho alarm ta na ka da kha aron rita Barry Allen chuan azung bun chu a meta thil engemoni hi aron chu ka ni chumale chu thil te takte chu mishing hak to kin aron chuak ta he su thi Barry chuan lo ha in building chhong sang tak panga chuan atlan thata ni Barry chuan katlan changlu tuka gravity pon kala ka omzia nei to lo kongpuya te chuan a zutlana The Flash chuan central bank of a thlengta heti hian the Flash kha aron ni ta chiani the Flash ti ka soi chak na rei tu si kha ti chuan the Flash chuan mi puite son an ban an la phar reng ani so heng ruk ru ho khoi noi tur hian a hun taka ka ron thleng ani hi tin phur tak mai chona han soya tin mi pui ho in ban an lo la phar ti kha chu dorte bank ten rok te chuan mi sual si like keng te khan bam pharu an ti sing kha kating ang khan an ban kha an lo la phar reng ani so ti na ni kha ti chuan an ban an lo la phar reng na lama chuan Flash chu vatlan phaya Flash chuan so le bank vault chu lo lo khar su chunga son mi sual te khan om sim simang atia ti chuan bank vault lo in hong ko sa chunga mi sual te kha va fight tatumani ma se chunga valu che chu le mi sual te kha an lo om reng lo maya tu ma han lo om lo ni Flash chuan arwok vek moli vault thi tu man om le si lo eng ma pon khoi bok si lo engi om zia atia mi sual te kha chunga han lo om le si lo sia ti chuan Flash chuan mi pui victim te ho kha tunge ruk ru ho chu han zo chuan victim ho chuan ni china kan soita turtle man kan ti kha ani thu an lo silani ti chuan le Flash chuan darkar khat vel chu kong vela te chuan chu turtle man ni om tur arin te chu han phek ena Flash chuan ngatinge he pa turtle man in ti hi khovela mi sing chimong ver ni om taksi heng mi pui ho ti hian ti thaya na zo le si le wina bole te si le ni don tak enga tinge ma khan ka lawai to lo thei zok le atia mit khap ka lova chon Barry chuan bank chu va pan le a Barry chuan he pa khovela chimong ver pa hian a shuak chul na hi lo zo lo chan chu thil chi ni in lo ti reng alo pani na chu mi zong in rin lo thil so ama chu so atia mi sual pa su va muta ti chuan the Flash chu lang blur vek khop chuan a mi sual pa turtle man lo ding reng chemi alo tha lo lang chu ava pan na ya mi sual pa bul va thlen me chu le mi sual pa moti kha mi sual pa lo ni reng ne mi sual pa in Flash a bum na na ama ang taka shadow le malo chei le khalo ni ya Flash chuan min buman hi khale mang dewa chei mai ni hi a atia ti chuan le lo in ring ro the Flash chu mo a in TV rvaka chu brick wall shadow ang deu om na chu ava supop mai ma se turtle man chu le noi lo ka son alo bi ro renga
มาเสขัดที่บังหันสุดดัดปอบนัวปอกหันมิสวลปากข้าอะไรมุจวงเร่งลาวะมาเสเลยหน่วยลุนักกัวข้ามุลาวะเบรี่จวนตัวนั้นส่งกับฟิล์มคู่เลยโจลังไงตัวเฮเตอร์เดลแมนฮินกับสปีดที่มังจังไกลลัดเกมาฮีมินบุมเล่ได้คุมิกัวคนนั้นรู้เจียงไม่ติดตาที่จวนฟลัชซูเลยหน่วยจวนอาจจะจวงขัดตาฟลัชจวนเฮซิวาร์ตุยจูลุยาลวงสวกเวกันนี่เฮียสุดท้ายจวนกับมันนังอติยาซิวาร์ตบจูอวัตเฮงะที่จวนเลยฟลัชจวนลุยาจวนตาร์เตลเมน่ะสปีดโบ๊ทมังอัตแลนต์เสด็จไล่จูวมุตาฟลัชจวนโซ่ตาร์เตลเมน่ะจูซาละสตียงลงเตะเตะม่วงลุตัวส่วนมิดลานเชียสันเทริงเร่งมันเลยกูเตะจวนละอินการกัลลังเดียวสสปีดโบ๊ทอาส่งกับจวงเวงะกับมานังอติยาที่จวนฟลัชจูสปีดโบ๊ทอาจวนอาจุกชูเวกขานะฟลัชจวนสปีดโบ๊ทในตัวเตะอันสปีดโบ๊ทกับโฮวาตาร์เตลเมน่ะก็มันเทโดนวางินลองทุใส่ไม่มีเราตัวนักกินอันที่หำอันสตาร์ทเวลามาเสียที่หันตีนเวลาเฮียนลงขันปิลใจข้าเรล่ตุ้มตัวได้ไหมฟลัชจวนไอ้ข้ากับปิลโดนตาร์เตลแมนไอเดียเวกันนี่เลยไปขี้ตีอะตาร์เตลแมนจนโซ่ตะจังคันฮ่าข้ารันตีเวลามาเสียบอดกับปิลมาเสียฟลัชจูอลงปิลเมย์กับจังคันสวงชัวกะตุยาจวนนักเกจวนอารอนตันเพย์ตะเปียบไม่เลยฟลัชจวนกัดล้านจากลูกตุกะปิลโปกับปิลมันเอานี่สตาร์เตลแมนออกมาซะกับว่าเท่งถอยมายังอตีอะมาเสียจิกดังข้าเล่านี่เลยอะปอยชิงฟลัชเฮียนบอดฮีอาวาสิกในโดนตักเฮียนอัตแลนจากลูกตุกขันตุยข้าติฟอนเซล่ะอะเก็บเป็นเพียงขันเวฟข้าเสียมเซล่ะบอดข้ามาละมาอวัติปิร์เซลติดานิซูการเช็ดเฮียแมมที่จวนเบอร์รี่จวนเกมมาสปีดไวเบรชั่นเฮียนโซลองโซกับบังพักเราเชียชินอันนี้มาเซลตีอะตาร์ตอลแมนจะเล่าอินติไทยเลยตุที่จวนเบอร์รี่จวนอันตีนัวจวนจังอุ้มพากระตุ้มจวนก็เทงไอ้หลวงจูฟังจวนนุ่งลำจังอุ้มตัวลวินกันเฮลกวลได้ไงติตาที่จวนเบอร์รี่จวนเฮลกวลตัดได้ยังที่จวนดัฟลัชจวนโมเฮลกวลละมาจังอาวัติตบไม่ลวินซูเปอร์โซนิกสปีดอินบอทจูอัตแลนกวลตะฟักไม่ตาร์เตลแมนจวนมินจันปุยรู้ที่ฟักฟลัชจวนกะล้อมขบวังเราตีจวนตาร์เตลแมนจวนอวมันตัดจัตตาตาร์เตลแมนจวนนังฮีมีบุมเวลวะเราตีฟลัชจวนโคเวลมีชิงจิม่วงเบอร์เล่โคเวลมีชิงเจรังเบอร์กันอินตันจวนข้านี่ไหมอตีนี่ที่จวนมีชวกชวลป้าตาร์เตลแมนจูทุนในตัวเตบุละอัลลันตาที่จวนเบอร์รี่เอเลนจูเซเลบริตี้ซูเปอร์ฮีโร่ตักไมคันอันอินเตอร์วิวจวนมิงข้างไอ้ตีข้าตีอะคาเมราแมนจวนข้ามีส่วนป้าข้ามันรังลุตุกะมันเพจไว้หล่อมาแล้วตีอะที่ส่วนเลยข้ามีเพจไว้ที่จงกำข้าเบอร์รี่เอเลนจวนโน้ลาฟูอินเบอร์รี่จวนข้ามิงจูโมตัวละห้านี่สวยสุดเจี๊ยข้ามิงจูโม The Flashที่ชวนตุกเวลาชวนนิวส์เพเปอร์ชวนฟลัชชันซินข้าเราลาร์ตาวิวันยังกงซีลุนไลฟ์เวลาชวนนิวส์เพเปอร์เซมตูชวนเขาเวลามิชิงเจรังเบอร์ The Flash ชันซินฮีเราเชียร์เวทเชอร์อูก็วิดีโอเราเชียร์ตูซงเตะวันคริสต์มาสจะไปเวกอูลิมเล่นวมตะกินอินโลมังโดนี่ชวน next video ชวน Martian Manhunter กันติง